Hello guys, video thar nen ka lo leh leh ta a, tun tum kan video tur chu sam lampanga hei ah hriat tur pawimawh em em ka tih ho te kha ka lo sawi dawn a, chu chu uluk takin lo ngaithla ula chuan tunah i lo tan ang. Chuan a hmasain ah ka viewer te leh ka subscriber zawng zawng te in zavaiin kum thar chibai vek ule. Awle ah in lo hre ve tawh ngai em mihring lu pakhat hei kan lu ah hian hei mihring lu ah hian sam hi kan neih zat tlangpui hi ih sing riat atanga nuai khat leh sing hnih nuai khat leh sing a te maw a inang lo a chutiang bawr vel chu ni ta a tlangpuiin a average a lakin ih nuai khat vel nei ang kan ni ta a ni hei mihring lu pakhat ah hian kan sam zai hi. Chuan kan sam colour a zir te hian a awm zat hi danglam ve a ni a, hemi sam buang nei hian nuai khat leh singa vel an nei thin a, ah a sen duk brown kan tih ang ho hian ih nuai khat leh sing khat vel te an nei a, chuan sam dum kan tih ang ho hian nuai khat vel nei ang an ni ta a ni, chuan sam sen ho hian sing kua vel te sing riat atanga sing kua te an nei ta a ni. Tuna hei a video mi hi chu ih hair ka cut dawn a consultation kan ti vel nia ami ah a hma lam zawng cut dan tur te chuan a sam zai te ka en dik a ah luphut a nei em tih te sam tla a nei em tih te ka en vek a engkim ka zawn vek a ni sam history te maw ka pawimawh em em ta hair service i tih dawn reng reng in sam hemi hair cut emaw colour treatment te i tih dawn reng reng in ih consultation hi pawimawh em em a ni. Chuan sam tla bikah hian nitin hian sawmnga atanga sawmriat tla reng ang a ni ta a ni kan sam hi maw. Chu chu ah normal a ni a kha chu lungngaihna tur awm lo a a rawn to leh a a tla leh a a rawn to leh tih kha a nih vangin kha kha normal a ngaih tur a ni a a pawina a awm lo a ni. Mahse ih sawmriat atanga za te maw za atanga za sawmnga te sam a tlang ziah kha chuan ih a serious em em a ih doctor te rawn vat tur a ni. Hmeichhe phei chuan sam a sei a a lang hmai em em a hei zahnih te a ni thin a then a then hi chu maw kha kha serious em em a doctor i rawn ngei ngei tur a ni engvang in nge a tlak tih te a reason te kha i zawh ngei ngei a ngai a ni. Chuan kan sam hi hei sam zai pakhatah hian thuah a lo awm reng mai a chu chu ler kan ti ta a ah ler pathum a awm tihna ni chu chuan thuah thum a awm tihna ni chu a thuah hmasa ber hi cuticle a ni a a thuah nihna hi cortex a ni ta a ni chuan a thuah thumna hi medulla a ni ta a ni sam zai pakhatah khan thuah thum a awm nih chu aw kha kha hriat tur a nih chu sam zai pakhatah khan thuah thum a awm tihna. Chuan lu kan suk reng reng hian ih shampoo a lu kan suk zawh reng reng hian conditioner emaw mask hi hman ngei ngei tur a ni a chuan shampoo chauh i tih kha chuan i sam kha a lo ro dawn a ni chuan awmzia chu lu i suk reng reng khan i sam kha ih thuah thum awm kan tih kha. Shampoo a i hruk khan a first layer a thuah hmasa ber cuticle kha shampoo hian a hawng ta a a open a chuan kan scalp lu vun a ti fai a chuan kan sam mawm zawng zawng kha a ti fai vek a a ti fai vek a a cuticle a open bawk a ni shampoo hian chuan chumi zawhah ah cuticle close leh tur khan khar leh tur khan conditioner leh mask emaw kha i hman ngei ngei a ngai a ni. Shampoo zuah conditioner emaw mask hi hman loh kha chuan cuticle kha a in open reng anga a in hawng reng anga chu chu bawlhhlawh tinreng kha lo lut anga bal maw ti khan sam kha lo ro phang a sam te pheng dawn a ni sam kha a chhe a chhiat phah dawn a ni chuvang chuan cuticle close tur leh khar turin conditioner leh mask hi hmang a chuan conditioner leh mask hi hman zuah khan hei a video ami ang hian brush in Tangle comb kan ti ta ih flat brush hei wet tangle comb awm ta chu i brush tur a ni ih i khuih tur a ni khemi brush ang khian maw chuan khimi i brush khian sam pheng tur zawng zawng kha a remove a paih vek a chuan sam tliak kha i nei thei dawn lo a ni sam bung breakage lakah pawh khan a veng a ni hei hi chuan khi khi ah conditioner leh mask i tih zawhah khan tih ngei ngei tur hemi a khuih lai hi maw hei a pawimawh lutuk. Sam kirah kha chuan kut zung tangin tian zut thlak tur a ni a normal hair hei tiangah hi chuan hei khemi tangle brush khian khuih ziah tur a ni ih conditioner tih zuah hian hei hi pawimawh lutuk sam bung tur lakah veng a chuan chumi zuah minute nga vel emaw i chiang a chuan i tleuh fai tawh mai dawn a ni tui nen khan maw conditioner emaw mask kha hman ngei ngei tur shampoo i tih zuah khan kha kha pawimawh lutuk a ni. Chuan kan sam hi pH balance scale hi hriat a pawimawh em em ta, kan kan sam pH balance hi hriat a ngai ta. Sam hrisel tha, sam nung tha nei tur chuan a pH level kha hi hriat a ngai a ni. Chu chu engtin nge pH level kan hriat ang kan tih chuan hei a scale hi ka rawn dang a ti hian zero atanga 14 thleng awm ta a ni level kha. Chuan zero, one, two, three, four, five, six, seven, seven thleng hi a half hi normal hair Normal hair a ni ta a, 7 thleng hi neutral te pawh kan ti ni maw? Chuan ah chuan 7 zuah hei 8, 7.1, 8, 9, 10 ho kha chu ih alkaline lam a ni ta a, 7 hnuai lam ho zawng hi acidic lampang a ni ta a ni. Chuan sam hrisel tha, nung tha nei tur chuan i sam kha a pH balance kha acidic lamah a awm a ngai a ni. Chuan shampoo reng reng hi alkaline lamah a awm vek ta a, 7 zuah vek. Sam a ti ro ni shampoo i suk khan i sam a ti ro ang a chuan purifying shampoo phei chu hetah nine thleng awm ta kha a pH value i control dawn ni conditioner in chuan conditioner ho hi four te five point te a ni ta a ni pH value hi i maintain thiam a ngai a ni maw chuan acidic lamah i dah reng a ngai a alkaline lamah dah ni lovin pH balance kha alkaline lamah awm tir tur a ni lo a nih chu. Chu chu conditioner emaw mask in i control tur a ni. Acidic lam hi sam hrisel tha tihna. Sam tuak hi a inang lo a, kum naupang te a sam tuak te leh kum upat hnua sam tuak te awm ta a ni. Sam tuak hi nia ih inthlahchhawnna thil pakhat awm ve ta a entir nan Kum naupang te ah pawh inthlahchhawnna avanga sam tuak kha chu tih ngaihna a awm lo a, chuan kum upat tawh hnuah pawh inthlahchhawnna avanga sam tuak te pawh awm ve leh ta a ni. Awmzia chu kum 18 emaw kum 15 ni ta lai i sam lo tuak vak ta a ni. I la putar si lo maw, i la i kum a la upa si lo a, mahse i sam lo tuak vak ta a kha kha. Inthlahchhawnna thil a ni thei a ni. Kha kha ngun takin han chhut ta la, nu leh pa te kha kum 18 an nih laiin a sam a tuak ve em tih kha han zawt ta la, aw tuak ve a nih chuan kha chu inthlahchhawnna a ni ta a, kha chu tih theih a ni lo a, khuanuin a min siam dan a ni a, mahse i colour in i ti danglam ve thei thung a ni, i ti i dum thei a, inthlahchhawnna ni si lo va, i sam a tuak vak kha chuan i eng emaw tlak cham i nei tihna a ni, vitamin maw nutrition ei leh in khami i tlak cham i neih vang a ni ta a, meizial zuk nasat vang ten. Sam te kha a tuak hma em em a ni kum naupang te ah. Kum upa tawh hnua sam tuak kha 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 chu a nih dan tur ve reng a ni ta hei kum 40 te kum 50 te maw kha kha chu ih kan kum a lo upa zel kha chuan sam tuak kha chu a lo awm lo thei lo a ni kha kha chu inthlah chhuahna pawh ni se kha kha chu engemaw tlak cham vang kher pawh a ni lo a chuan kum naupang te a sam tuak kha chu tlak cham kan nei vang hei vitamin hrang hrang tlak cham kan nei vang te a ni ta meizial zuk nasat vang te a ni ta a ni. Awle, kha zawng kha tun tum kan video chu ni ta se. Inhlawkpui ngei ka ring a ni a, khawngaihin inhlawkpui ni chuan like leh subscribe leh share kha min lo tihsak dawn nia. In zavaiin bye bye ule.